Pavalai te hian thupui neih sa kan nei a, chu chu Krista tana nun tih kha a ni a, Philippi pumkhat chang 21 na kha a. A dang dang chher chawp ai chuan Krista tana nun tih hi Pavalai thupui hi sawi mai ila a inhmeh ang tiin ka rilruah a buk thlu ta a. Hei Kohhran hmeichhia te hian thupui an neih chu Krista thuhretu, thuhretu atana koh tih a ni a. Tirhna thil tih bungkhat chang riat a mi kha a ni a. KTP te hian thupui an neih chu Efesi bung nih chang sawm rawngbâwl tura chhan dam tih kha a ni a. Keini pavalai te hian Philippi pumkhat chang 21 Krista tana nun, nun hi Krista a ni tih lai chang kha a ni. Rawng bung 14 chang chang riat leh chang kuai ngai hrang u. Krista tana nun tih rilru avang chungin kan nun chuan Lalpa tan kan nung a, kan thih pawhin Lalpa tan kan thi a ni si. Chuvangin kan nun pawhin kan thih pawhin Lalpa ta kan ni. Krista thihna leh a lo nun lehna chhan chu mi nung leh mitthi Lalpa a nih theihna hi a ni si a. Philippi pumkhat chang 21 na, Ke atan zawng nun hi Krista a ni si a, thih pawh hlawkna a ni. Lalpan kan zat a la thu malsawm rawh se. Amen. Te kan thupui hi kan bai hat vek anga kan hre chhang hle tawh hlawm min kan ring a, nun hi Krista, Krista tana nun. Hei hi Synod-in a thlan lai khanin kei pawh office-ah te ka la awm ve lai te kha a ni a. Kan sawi kan sawi a, KTP te thupui hmeichhia te thupui te kan tarlang a, pavalai lo ding ta hian eng nge innghahna hman ve ang ti a, kan rawt kan rawtna ah he thu hi a tlu ta a, a tluk chhan leh a thuin a tum tak hi a sawi chhuah dan lah chuanin a. Khaw tinah hian kohhran tinah hian pavalai kan awm vek a, inkhawmah hian pavalai hi ih a that chhe ber. Chawlhni chawhma kan lan hlau chuan chawhnu leh zante chu mi kutah kan dah tawh a. Tin, pavalai te hi ih mit la hlang ang deuh an ni a. I chhungkhat pa Reson Card a hming chuang hmasa ber. An nupui fanau te an kawh kawi te lam lama i kal tir thang tawh an ni a. I tumah hian an vei phak lo pavalai te hi thalaiin an vei dawn se an u te an ni si a. Nu ho kohhran hmeichhia ten an vei dawn se An hlauh ngawih ngawih kha ni bawk si a. Kohhran upa ten an vei dawn se an tha en liam mai mai vang chu tih ka hian an hre vak si lo a. Thalai te hian veitu tur kan nei lo tlat mai ni. Chuvangin Krista tana nun tih hi thupuiah hmang ila, anmahni leh anmahni invei se tih hi Synod rilru a ni a. Hei a lo fuh khawp mai a, pavalai vei tu nei lo ho hi mahni leh mahni kan a invei a, pavalaiin pavalai an vei chat mai a, a sawt khawp mai a. Hei keini zin zin chi kan ni a, kan zinna hian pavalai thenkhat chuan pavalai chu ding lo se ka thi daih tawh ang ti a ni. I pavalaiin ram pum huapa a chhan chhuah nasat zia hi a hlawk in ka hria a, mi ta hmutu te, pek a hretu te kan ni a. Hei. department dang hi kan deu sawhna leh kan sawiselna lam chu ni hauh lo a, Kohhran hmeichhia te hian chhanchhuah par hi kan neih vang lo nia kum hluan hian KTP te pawh hian mahni ka intihlim bak chu tute emaw chhanchhuah hi kan neih vak lo nia. Pavalai chu kum tin ram pum huap phei chuanin a za tel fe hi sima inchhira Pathian lam hawi hi kan nei reng mai ni. Chu chu a pawimawhna lai a ni a, anmahni leh anmahni invei hi. Chuvangin Aizawlah hian Pavalai pakhat a thi a, kan chhungkhat lam deuh hlek khi a ni a, YMA ral zanin electric vengah khi a ni a, thusawi turin chhungkaw aiawhin min nawr a, ngawi deuh a ka tia ka hreh chung kha ka sawi lo theih lo a, a inkhawm ngai lo a, kohhranah pawh hming a ziak lo a, Sunday school pawh kal ngai lo a. Chutiang chanchin sawi chu a uphurawm khawp mai a, amaherawhchu Pavalai member kha lo ni hlauh mai a, kha khan a chhan dam ta a nih kha. Pavalai member nih te hi a hlu mang e aw ka ti a, Pavalai member chu ni lo seng chuan kan kawt der dawn kha a ni a. Chuvang chuanin Pavalai nih hi a hlimawm mang e. Sangni 13 khanin ram pum Pavalai mi Bethlehem-ah khanin a awm a, keini pawi kan kal hlawmin ka ring a. Tah khan thu ka zu sawi ve a, tihian pulpit atangin kan thlir hi A tlim hian an tlim pu mai a, a sang tel kha an lam a, a lam laklawh tawh chuan tan hma zawng kha lam tur a ni mai a, ih chhuah leh theih pawh a ni tawh lo reng reng a, ka han zai zo kha tiang ka en reng a, lam pavalai lam pakhat kha zai zo ngawih duk lai khanin. Isua hi lo kal tawh rawh se a ti au vak mai a. Ka en reng a, hetah pulpit chhak lama pavalai lam ve lo kawr uk ha a nia mah pawh a lo ding a, a la hun lo a rawn ti a, pui rep rep khawp mai a. Lam tual em em khan a chhang zui ang em aw ka ti a, chhang zui ta em lo a. Chutiang chu pavalai tih kan ni a. Tin, Synod pawh hian min thlunna hrui hi dul deuh hnek hnawk tal chah mai theih ni bik si lovin min thlung a. Khauh teng tawng chuan min thlung se langin kan tal chat pheng phung mai awm e. A chhan chu hei kan inkhawmna te pawh hi a tir berah chuan hall ah inkhawm se an ti a. Executive Committee-ah pawh kan inhnial deuh hlek nghe nghe a, thenkhat khan enge hmeichhia pawh kohhran a inkhawm a biak ila, thalai pawh inkhawm, pavalai nih bik avanga hall a inkhawm se kan tih kher an tia. Kan chhanna chu a pavalai chu Sipisial an nia. A dik takin pavalai zingah hian tlai lam luhai nei deuh te hian an awm thin a. Biak ina an inkhawm rup chuan tlai lam luhai nei deuh te kha an inthlahrung anga an inkhawm ngam lo anga an tlem dawn si a. Chuvangin hall ah hian Luhai nei deuh te pawh khung leng vek se langin thawl hakin inkhawm se. Khang luhai ho kha luhai loh hun a lo awm ang a, tikhan a inse tel hunah i pulpit chuan luah ve dawn nia tiang an ho tu ten. Khatiang te pawh kha a lo tha zel mai a lo ni a tih kan zingah hian tunah chuan Synod in Ka inkaihhruai dan te pawh ti hian kum telin a ti famkim chho tial tial a. Kohhran hmeichhia te leh thalai ten inkaihhruaina booklet an neih ang hian ih kan nei ve thuai dawn a. Tunah hian kohhran hrang hrang 500 chuang zetah pavalai hi kan ding tawh a ni a. Tin. Pavalai hi kohhran pawn chhawr pawh chhawr kan taima hna kan thiam. Chuvangin kohhran makpa kan ni ringawt mai a. Ah, tin, kan zia hi a tha Pavalai hi. Ah, kan zaipawl te hi Thalai pawl te anga zei leh eh kha tir teh vak kha kan tum lo a. Hei tunah chuan sound truck te kha an hmang ve ta zawk a, kei ka duh dan chuan sound truck te pawh hi hman loh tawp ting tang pawh hi hmang lo ila hel nuai tawp mai langin tha ka ti a, ih a chhan chu a thalai zai pawl va mim hram ang hram ang mai thum hlet hlet han chik ngher ngher ang hi ih mipui hrawk a fah lo a. Mawl taka Lalpa fak tawp na hmunah hian kan ram hi kan kir leh deuh ngai hian ka hria a. Ah, Dawrpui Vengthar bialah sawn Pavalai mi tah thu ka va sawi a, sound truck khan hmang ve a. An hla lo pui kha an lo play sak a, an hre chuang lo reng reng Pavalai khan an sa tawp thak mai a, eh kha kha ka fak na nia eh Pavalai chu. Chuvang chuan kan nun hi a thawl hak mai a, a hla te kan han zir ve ngat ngat tak nain kan zir loh zawk hi kan han rem ta tlat mai thin kha nia. Hetiang Pavalai nungchang ang hi ih kan ram hian kan mamawhin ka hria a. Bungkawnah Pastor a ka awm laiin ram pum meet kha kan thleng a. A nu ho hian nuam an ti em em mai a, ih ei leh in refreshment buaipuitu ah khan kan hmang a nu ho kha. Ih an hlim em em mai, Pavalai meet hi i thleng mai ila ti mai a, ih Bungkawn te khi Synod thleng thang a ni a, a eng a ti nge ka ti a, a Synod tah te chuanin a pafek fawn deuh deuh sut nena inchei ih in in paper plate a zawi in fian a nem tih vel te leh eng eng emaw in chhang a dai tih vel eng eng emaw sawisel tura pui hi an tam a, pavalai ho chu Ih paper plate a awm tawh lo kan tih pawn aw pawi lo kut in kan la mai a kan ti a kawi zum zum mai a a nuam bik em em a ni a ti a chutiang chu pavalai zia a ni a a lawmawm takzet a ni a thu sawi loin pavalai chanchin i sawi dawn pawh hi ka hre theuh mai a eh chu chu ka duh aiin a rei tam a tih tawk thut teh se umm le Krista tana nun a tih hi pavalai thupui bik a nih avangin ih kan luhchilh tur chu a ni a. Hei Krista tana nung duh lo reng reng hi Pavalai zingah pawh thalai leh nu leh pa te zingah pawh kan ramah hian engemaw zat ih kan la awm a, a khawvel thlahlel ho, khawvel ka la chen duh ti ho hi. Amaherawh chu han ngaihtuah vang vang ila Krista tana nung duh lo ho hi An thih dawn chuan Krista tana thih an tum vek mai a buaithlak khawp mai a. Nung duh si lo thih tum bawk si hi kan Bible in a ziak tel ve hmiah lo mai a. Kan Bible a ziah dan chuan nun hi Krista a ni, thih pawh hlawkna a ni ti mai a. Chumi awmzia chu Krista tana nung te chauh Krista tan an thi thei tih na tlukpui a ni. Mahse a nun tum si lo a, a thih dawn chauh a, Krista tan a thih tum leh sa si kha a theih loh. Hei tun hma khan an awm thin a, a rim a rau pawh pavalai a rim a nam hma daih khan kan pi leh pu te hunah khan keini pawh kan pian hma daih khan Zuhmun Samuna mite pawh kha Kristian a inpe duh lo te pawh kha an thih dawn chuan puithiam ten an thawi a, an thlamuang zo miah lo a, Kristian ah an inpe nge nge thin a, an thih hma lawk khan Pathian thuawi ah an inpe a, Kristian ten an vui thin a ni awm e. Chutiang chu an ching ta lutuk a, Synod inkhawmpui minute hlui pakhatah chuan hetiangin an ziak a, a inziak a, Tun atang chuan thih dawn tep a Kristiana inpe te hi pawm tawh loh tur a ni tih a an ziak khawp mai. A chhan chu an thih dawn khan Krista tan a thih, a kut him a thih, a kuangkuah hnuai a thih, Thihna lui mal zawh ngam lo ho khan i Krista an ngai thin a, chuvangin Kristian a inpe chawp chilh thin a. Mahse, Kohhran hoin a phal ta lo a ni. Chu chu phal lo awm reng pawh kha nia hun lai khan chuanin hei Rom lal ber Constantine-a pawh hi khatiang chi kha a ni an ti a, Kristianna a nih khan baptisma chang duh mai lo, a thih dawnah chauh a chang duh ni an ti a. Chutiang chu tunlaiah hianin pavalai te zingah chauh pawh ni loin kan zavai hian an awm a ni. Vawikhat chu nu pakhatin mi rawn phone a. Eng nge ni ta ka ti a, a, kan fapa chu pavalai thalai a la ni deuh a, a ni kha. Hei thih a tum mah phone ah hian an tawngtai teh, i hming hi a lam ve deuh reng mai vawiin khan counselling i lo neihpui thin niin a sawi a, a ti a, eng aw rawh phone ah ka tawngtai lo ang. Keimah ka lo kal zawk ang ka ti a, two wheeler in zan dar khat pelh tawh lamah ka inkhalh chhuak a, an kawmchhak a ka kal lai chuanin an zai nge an rak awk ka ti a, inchhung ka zu lut a, an zai kha a lo ni, an fapa kha lo mu ran mai a, a bulah khan a nu leh pa an lo thu a, khawngaihna mak mawi leh duhawm sual riang vai chhan damna tih hlai hian lo sa a, a mittui leh nasa khan ni bawk a, an thiam lo em em mai a, an bulah ka thu a, kan sak pui a, kan thiam ta viau mai a, tluang takin kan sa chhuak a. Engati nge he hla in sak ka ti a, a hei kan fapa thi tur hian ka nu ka pa Krista tan ka nung ngai si lo a, Krista tana thih ka duh bawk si a, a mi khawngaihna ka chan theihna turin khawngaihna mak mawi leh duhawm tih kha min sak sak ta cheu a ti a, thiam leh thiam lovin lungchhe chungin kan lo sa lawm a le an ti a. Chuta ka rilru lo lut zawk chu in fapa chauh hi a ni hleinem. Inkhawm ngai reng reng lo, Bible chhiar ngai reng reng lo, pavalai a tel duh ngai reng reng lo, chawlhni leh thawhtan i inang pa ta hmang, Pathian bik in dari te chu kui bauh tluk aw pawh ngai lo ho hian Krista tana thih an duh vek an tih dawn chuan mahse tling hrel apiang pawi te zual a tlai lut a an la ti ang. Nazareth Isua kal liam ta tiin a nang tawh thin si a ni. A pawi hle mai ka ti a. Hei thihna lui hi a malin kan zawh vek dawn a, a rualin kan zawh dawn miah lo a, a malin kan dai kai vek dawn a. Chutah chuan Isua kan ngaih a zual thin a, thih dawn hian. Thomas Paine-a te kha khawvela mi hmingthang thiamna lamah a ni a. Age of Reason a ziak a, Pathian a awm lo titu a ni a. Mahse a thih dawn tak tak chuan hremhmun rapthlak zia a hmu a, a then tlawk tlawk mai a, a ha chang a thial a, rapthlak a ti lutuk a. Ka thil ziak, Age of Reason ka ziak kha ziak lo leh thei dawn ta ilang chuan Europe khawmawlpui zawng zawnga pawisa hi ka ta ni se, ziak lo leh theih turin ka lei ngam ang tiin a sawi hial a ni, a ti a. A pa kha a lo tawng chhuak a, Mama. Pathian pawi lo awm teh ta reng pawh ni se, thil sual lutuk i ti hleinem, engatinge chuti taka i thla phan? a ti a. A pa kha a thih dawn khan a hau zui ta a ni. Ka pa, nang kha lo ngawi rawh. Ka naupan lai atangin nang hian hremhmun a awm lo tiin min zirtir a. Hremhmun hi kan chhungkawi kan nuih zat a, tunah chuan hremhmunin min nuih zat ve ta nih hi tiin a thlarau a thlah ta a ni an ti a. Chuvang chuanin Pathian thu hi kan awih lo thei a tunah hian. Kan inkhawm duh lo thei a, Bible kan chhiar duh lo thei a, Isua hming kan lam duh lo thei a, mahsela kan tang zo lo ang tumah hi. Pathian thu pawn lamah kan thih ni thlengin tumah hi ih kan awm thei lo. A chhunga inthun kan duh tho tho a hun tawh lovah hian natna khumah han mu ran teh a nih le. A Tik takin mi inkhawm kal lam leh hawng lam te kan fiam zut zut a, pavalai thenkhat hian dul lam keng kungin chawlhni zingah varanda thingpui sen kan chawi chhuak a, in inkhawm inkhawm a, in lo haw a ka inang leh reng, ringhlel nghal lo inkhawm inkhawm a ngai lo kan ti eng thaw lawm fahranin ke zungpui kan phut a kan fai fuk lur lur mai a. Mahse kha pa kha cancer han vei ngat teh se. Doctor ten hei cancer hi zai tlak a ni lo va, kan zai hawng a kan chhin leh tawp mai a, i dah hawng la, engmah insum suh, i duh duh ei bawrh bawrh rawh, hun rei i nei tawh lo khawvelah hian. Ti se, chawlhni zing a lo thleng leh ngei ang a, Varanda a rawn thu chhuak leh ngei ang a, inkhawm kal lam leh hawng lam hi a fiam zut zut tawh lo khawp ang kha bakah ni. A sawi tur zawk chu nu ho te, upa ho te kha min han hrilh teh u. Inkhawm banah min rawn tawngtai sak theng em? A ti chuai raih tawh mai ang. Engvang nge? Khawvelah hian hun rei a nei tawh lo. Tunge a ngaih? Lal Isua chauh a mamawh tawh. Lal Isua hnenah chauh hahchawlhna awm a ni tih kha Speaker hrilh a ngai tawh lo. Camping a luh a ngai tawh lo. Chu chu amah khan a hre nghal mai a ni. Chu kan hun tawpah hi chuan Isua tho tho hi kan tluk luh lehna tur hi a ni lo thei lo a. Thih dawn darkar chuan kan sawi nin ngai loh politics te hi kan room chhungah Kan party chakna tur te, kan ralrel dan tur zawng zawng te, natna khuma kan mut a kan room chhung kan thian ten an sawi bawrh bawrh khan kan hne tawh ngawt ang. Kan tuipui ber thin sum leh pai te kan room chhungah sawi se, Aw ka va ning em, choka va insawn se ka va ti tak em, kan ti tlawk tlawk tawh. Chuti lai chuan Isua chanchin chu kan ngaithla ning tawh lo. Inkhawm duh miah lo pawhin, Bible chhiar duh miah lo te pawhin a thih dawnah chuan Isua chanchin chu ngaihnawm a ti em em tawh tlat thin a ni. Chu. Zanah hian chu chu ngaihtuah ta ila, engati nge kan hel thin? Engati nge kan vang lai leh kan that lai hun ah hianin kan inthlah dah thin? I ngaihtuah ang u. Nakinah chuan kan ngam loh pa, kan la tawk ngei ngei dawn, hasik anga khel lovin kan la tawk dawn, kan la inchhir dawn. Nakin a inchhir leh tho tho tur kan nih chuan tunah hian a bul tan that a ngai. A dik takin pavalai te hi ni khatah inchantir ila pahmei zanriah chhung hun kan thleng tawh. Chumi awmzia chu. Ni khatah darkar 24 a awm a, zing atangin hna kan thawk a, zanriah chhung hun velah chuan kan hnathawh bansan a hun dawn tihna a ni. Khua thim dawn tawh, khaw thim tur ni pawh ih a tla dawn tawh a, khua thim tep tawh tihna a ni. Pavalai te hi kum 40 ral kai chin tha, kum 50 60 70 chho bawr vel te kan ni a, zanriah chhung hun kan thleng tawh. A nun uai thla lam, thlan lam kan hnaih tawh. Tunah hian inkhawm duh lovin i khawnge khawvel i kan chen tak tak teng han ti teh. Chawlh hmunah te rei ekah te hian rei i nei tawh lo reng reng. I hlimna khawp a awm tawh lo khawvelah hian. I mamawh khawp khawvelah hian chen tur i nei tawh lo. Chuvangin, pavalaite tan bik phei hi chuanin Krista tana nun tih hi a hun lai tak a ni. Kha leh chen kha Setana tan lo nung tawh mai ila. Pavalai thupui ang hian tun atang chuan Krista tan ka thih ni thlengin ka nun ka hmang tawh dawn kan tih hi kan thupuina min demand tlat chu a ni. A pawimawh hle mai a, chumi hun chu kan thleng dawn a ni tih hi a chiang sa reng mai a. A bak sawi nge dik an tih chuan hrem hmun lam a ni tawh. Luka bung 16 a mi hausa Lazara dam rualpui leh thih rualpui deuh thawpa pawh kha a dam laiin Pathian thu a ngaihsak miah lo. Mirethei ngaihsakna leh Lazara ngei pawh an chawmal ta chhartu a kha khawngaihna nei lo chhungkua, chhungkaw hausa tak an ni ngei mai. Lazara thi a ni pawh thi. Lazara chu vanah a pa Abrahama ang chhungah nuam zawng zawng nei awm lai khan ani chu tui far khat chakin hrem hmunah tal ta zak zak mai a, hrem hmunah a piang thar ta nih kha. Hrem hmunah a sim ta nih kha. Awmzia awm tawh lo. Hrem hmun hi simna hmun a ni a. Zu in i sim hmak tawh ang. Sual i sim hmak tawh ang. Mahse sim in awmzia nei tawh lo ang. Mahse ui puar kawp angin khawvel kal a tha lel kan ti a, kan ti char char a. Nakinah chuan i sim chiang ngawt ang hrem hmunah chuanin hrem hmun chu sual simna hmun, sual huatna hmun, pian tharna hmun. Mahse sim leh pian tharin awmzia neih tawh miah si lohna hmun, sual inhriatna khawpui a ni a. Chutah chuan chatuan chatuanin inchhirna hun kan hmang tawh dawn. Chu chu a hmawng tur chu a ni, Krista tana nun loh pawizia chu. Zanah hian phuahchawpin kan sawi lo a, Pathian thuin chu chu min zirtir a. Chumi chu kan awi loh chuan zanah hian vanram hi duhthlanna in kan lut vek dawn a, hremhmun pawh mahni duh thu ngeiin kan lut vek dawn, kan chhuak leh tawh dawn lo reng reng. Chuvangin hremhmunah phei chuan mahni kan inhaw ber ang an ti. Kan upa te kan haw miah lo ang. Kan pastor te kan haw miah lo ang. Keimah duh thu nge lut ka nia vang khan mahni leh mahni ka in haw ber a, ka in pawt sawm vek ang a, kan pum leh kual thin si ang a, thihna kan zawng ang a, thihna awm tawh lo ang. Thihna awm tawh lo, nunna pawh awm bawk tawh lo. Na tuarna, lungngaihna, hlauhawm zawng zawng, tenawm zawng zawng, rimchhia zawng zawng luankhawmna hmunah khan chatuanin kan cheng tawh dawn. Chuvangin Krista tan i nung ang u tih hi Pavalai thupui a ni. Chumi chu a rapthlak em a. Chumi hun chu kan la thleng dawn si a, hremhmun zaipawl chu. A sa e mai, a na e mai tih hi a thunawn an hman a ni a. Thinlung takin an sa theuh an ti lo. An sa mai mai tawh lo reng reng. An army tet khuan ve mai mai lo. Thinlung taka chatuana zaina hmunah khan a ni, hrehawm bawk siah khan a ni. Krista tana nung lo te an chen dawn ni. Chuvang tak chuan chumi hlauhawm lutuk chu kan hriat hma daih khan Isuan a hre vek tawh a. I tan leh ka tan Kraws-ah nun a hlan tawp mai. Min lei tawp mai le thisenin. Kan man a pe tlak vek tawh nang leh kei hi. Khawvel tung chho a kal zawng zawng hi hmaih nei loin kan man a lo pe fel vek tawh Kraws ah khan. Amah ama tan a nung turin min sawm a, min lei tawh. Juda Iskariota khan chu Lal Isua thisen chu a hralh a. Cheng 30 chauhin a ti a ti fuh lo zet mai. Bel vawtu hmun pakhat a lei a, a laiah ril tla phungin a puak keh ta a ni tih kan hria a. A va rau thlak em? A ni leh pavalai ho hian hei ngaihtuah ang u, thisen man zainah pawh kan ak reng. Nitinin kan ak chhuak. Thisen man kan kawl reng. Isuan min leina thisen Kalvari tlanga lo buak a. Thisen zahawm tak ak chung hian zu kan rui ngam ang maw? Ruk kan ru ngam ang maw? Kan inthlah dah ngam ang maw? Biakinah te inkhawm lovin kan tei mai mai ngam ang maw? Min leina thisen hi a va zahawm dawn e ti lo. Juda Iskariot ta khan zah miah lovin Isua man kha a tel a, ril tla phunga puak keh ta ang khan a tawp chu a chhe zet ang le. Lal Isua pawhin Juda Iskariot-a chungchang thu a sawi zui dan chuan, Chu mihring chu piang lo se a tan a chhang a ti mai. Lo piang ve laklawh tawh si a, Isua hralhtu mai mai, a chan rap thlak tur zia kha Isua'n a hmuhsak a, piang lovah a duh a ni. Keini pawhin kan piang ve laklawh tawh si a khawvelah hian Isua tana nung turin thisenin min lei tawh a, Isua tana kan nun duh der lovah kan dam chhung ni kan hman liam hi chuan a rapthlak tur zia chatuana Pathian pawi khawihna leh mahni pawi khawihna a nih zia hre chiang ngat ila chuan piang lo ila kan tan nasa daih lo. Chu chu ni, mitthi hui hian chu chu ka rilru awm thin a, a inkhawm ngai reng reng lo te, a OD a thi te kan han vui ve zauh zauh a Aizawl ah hian. Nu leh pa ten an chanchin an han sawi a, a kan fapa hi kan fanu hi Kohhranah pawh hming ziak loh, kohhran pawhin in hmel hriat lo vang a, a ngam loh pa a tawk a, pawn lamah a inhmang ral a, chuti khati an ti a hreh chung chungin an sawi loh theih lo. A vuitu nih chuan aw, he nu hian he pa hian a vanglai tha zawng zawng Satan atan a hmang fai vek a. A ruang chiah kohhran a rawn theh lut mai hi chu a van tawk lo e aw. Lal Isua hian a ruang hi a chhan dam dawn tawh lo, a nun kha ni duh ni. Mahse a nun kha theh lut hman si lo ni kohhranah. Kohhran a dawngsawng hman lo a nun kha. A ruang chiah kha han chham kai chiam dawn thin mai la, khi lamin an lo pawm tawh der dawn si lo a tih hi ka rilru a inawm thin a. Vuina erawh chuan sawi chhuah ngam a ni tawh miah lo a, vui loh lai sawi chi nia kan sawi nih chu. Chuvangin he kan hun that lai hian, kan vang lai hian, Vellore pan a ngaih hma hian, Mumbai a Tata Cancer Institute pan a ngaih hma hian. Krista tan i nung ang u. Chatuan hawlh tlang a tha ni chu chu. Chuvangin China hian mahni ṭhelh in ngaihtuah ila, khawvelah hian kei tak emaw ka inti a. Juda Iskariota te bawk kha kan ṭhianpa Israel ram kalin Jerusalem-ah chuan Juda Iskariota thihna hmun kha in hnih in thum vel sak theih nan hian a ruak tawp a ti lo. Sawrkhar pawn ka ta an ti lo, mimal pawn ka ta an ti lo. A ruak tawp mai ni. Jerusalem an tawp teh reng nen an sawi zel dan chuan a Bible an ziak tlat a lo kha kha. Tirual thil tih bung khat chang tawp lamah khan engte kan hmuh? Kha pa thihna hmun kha a awmna tih ramin awm rawh se, a chhungah tumah awm suh se tiin Bible lo ziak kalh. A chhungah tumah awm lo se, ram rawh se. Bible thu hi a dik a nia. A awih loin ngaihthahin khatiang khanin tei hawisan mai ila min khung tho tho dawn Bible thu hian kha misual pa thihna kha tun thleng hian a chhungah tumah an lawm loh reng reng. A thih hnu hetiang kum lo ral tawh pawh hian a la rapthlak em em a ni tih hi a lang reng a. China pawhin keini pawh hi Ngawlvei OD leh khawtlang te leh kohhran ten kan upa ten eng angin nge kan ruang chungah hian min ngaih dawn. Min vuitute an inhrilh ru sep sep ang a, hei hi chutiang kha ting ti thin kha ni lawm ni an ti ang a, zahthlak deuh in a zahthlak tawh tehlul nen kan thlanah te hianin rul te an la tlan tir ang a, kan thian ten ho kan thianpa thlanah i va inkhawm ang u an ti ang a, i thla la hrang zui dawn a nih phei chuan le. Chu bakah pian dan rapthlak, nun dan rapthlak chu awm thei tawh lo reng. Chuvangin kan kan piang ve tawh nih si chuan Krista tana nun hi kan tana tha ber. Ka tan mai ni lo, ka nupui fanaute tana tha, kohhran hote tana tha, khawvel tana tha, chatuan hawlh tlanga tha a ni tawp mai a ni. A pawimawh hle mai chu chu. Pavalai thenkhat chu a. Hei nikum hmasa khanin ka ka huan mawngah mau bin ngul tur ka pu a, ka ka tlu palh kha ka nak hi thing bulah ka sawh a, ka eu ngang ngang mai a, ka mau kut ka keuh a, ka vei lamin tho mit chhaih ka veng a, ka ding lamin ka nak nak ka tum a. Min min hmu nge hmu lo te thli thlai a ngai bawk sia. A, a hriau mang leh khawp mai a. Ta na tuara tho mit chhaih veng chunga ka awm lai khanin tho mit chhaih chanchin hi ka lo chhiar tawh a. Ni khat chiah a dam tih hi. Chute min chhaih vut vut lai chuanin ka ngaihtuah ta lo le. Aw, i dam rei lo teh reng le. Niminah i piang a, naktuk a i thi mai dawn sia, vawiin chiah i dam dawn a. Mahse i dam chhung vawiin hman ral i tum dan hi mi mit chhaih buai tur zawng reng rengin i ni leng thak thak mai ni sia. Rannung zinga khawngaih thlak ber pawl hi ni dawn hi mawle. E, min chhaih teh, min chhaih teh, kan meng law law ang e. I duh tawkin min chhaih teh tih kha ka inphal ta a. Khatil deuh te khanin mi thenkhat chu kan piang ve a, khawtlang chhaih buai reng reng, chhungkaw chhaih buai reng reng, kohhran chhaih buai reng reng, Kohhran kan han thunun, kan han la lut leh hunah thunun leh lo ngai, fur vai lo an sawi ang mai lak lua theh chhuah sek ngai mai. Hei hi khatiang chi kha kan awm a ni. Chuvang chuanin pavalai thenkhat chu inchhungah pawh hian nupui fanaute thlamuanna aia tihhraihtu, tiralthitu, ka pa awma ka hawng ngam lo an ti a, fate pawhin ka pa a zin bo a kan thawl hawk mai ti zawk a ni. Nupui fanaute thlamuantu tur khan kan tihhraih a. Ral ti thin a, a pawi em em a ni em hi. I ngaihtuah maw? Engvang nge chutiang chu kan tih kan tih chuan Krista tan kan nun loh vang a ni. Chuvang chuan China hian he kan joint fellowship ah hian kan thupui hi ngaihtuah ila, A va pawimawh dawn em? Kan sawi thiam lo mai pawh a, Kohhran bel lo, chawlhni leh thawh tan pawh hre hrang mang lo, pavalai te, tia pavalaiin kan dinga chhanchhuahna hna kan thawh bakah hian chhanchhuah ngai la tam lutuk kan ramah hian, khaw tinah hian. Inkhawm ngai miah lo te, tawngtai ngai miah lo te, kohhran nuih zat hlat te, Setanan kha kha nakinah a la nuih ve dawn. Pathian thu hi nunna thu leh thihna thu a nia. Kan zan kal mai mai hle lem ringtute hi kan ar khaw thim dai mai mai hle lem. A tak kan hmu a, khawvel hnenah kan puang chhuak a nih hi. Nunna thu leh thihna thu hi kan awih lo thei a, mahse langin nakinah chuan a awih lo tu chan rapthlak tur zia chu duhthu ngeiin kan la tawk dawn si a ni. I ngaihtuah mu, kan zavai hian chuvangin kan tana tha ber tur chu enge ni? Kan sawi kai duh chu Kohhran te pawh hi hei pavalai kan dinhlim te kha chuanin a Kohhran hi Association ang deuh mai hian kan hmu a. Khan committee te hi khaw thenkhatah chuan committee tak tak pawh a invuah bak khan pavalai khawlai leh kar i committee ang tih a insawm khawm mai mai kha a ni a. Thu kan han sawi thei committee na hian Pu Chairman tih pawh awm lo. Hawi ka sawi ve te tih chawr chhuak tawp tawp kha tih kan ni lo mah. A, Kohhran Committee rawn ang biang tih pawhin enge kan rawn ang thil tha lo rawn ula Committee na phal chu ka pang daih ang ti nghal tawp tawp te. Kohhran awmzia leh a hawi her i hre mawp lo ang chi te khan kan sapatal a ni. Tunah hi chuanin kan fing varin hma kan sawn hle tawh a, a, heng Kohhran zah awmna te Committee thu zahawmna te, inkhawmpui thu zahawmna te, inkhawm pawimawhna te, heng zawng zawng hian pavalai min luah khat a. Tunah chuan chawlhni chhunah te pawh zanah te pawh pavalai thutna hi thalai thutnain a khat tawh a ni. Hei pavalai ding dingina a siam a nih avangin Kohhran ho hi a mawng pawp kan thawl a pavalai hian A pawimawh hle mai a. Chutih lai chuan Kohhran pawimawh zia sawi teuh tur te zingah hei tal hian sawi kan duh a. Kohhran hian min inneih tir a, Pathian hmaah tiam tlat e. Ka nupui ka pasal i dam chhunga then miah lo chu ka intiam a ti chuan Kristian nupa ah kohhran in min siam a. Fate kan lo neih hian khawvel sualin min khalh chur sak hmain kan fate ka baptisma thu chungah kohhran chhungkua min lawm luh sak thlap a baptisma min chantir a. Tin kan fate kum li an lo tlinin A thlawna zirna tur Sunday School hau tak takin min buatsaih sak a, zirtir thiam deuh deuh min rawih sak a, zirlaibu hau tak takin min siam sak thlauh a. Tin, kan fate kum 14 lo tlinin dan chhung an luh theihna tur leh thlarau lam leh taksa mipui ting an nih theihna turin sacrament zirlaibu min siam sak a. Zirtirtu thiam tak tak te min rawihsak a, kum khat chhung sacrament min zirtir a, kum tawpah dan chhungah puithu takin Lalpa zel sacrament nen min lawm luh sak leh thlap a, Kohhran ho in chhung tin te hi tin kan dam loin min tawngtai a, sum ten min kan a. Kan thin biakin dar i khat ruih mai kohhran kan pualin a vuah a, kan inah kohhran lo inkhawm urh sun tak a ko a, mipui an lo pung khawm a. Chutah chuan kan chhungkaw thlaphanna zawng zawng min hliah khuh turin Bible hmangin puithu takin thlamuanna thuchah min hrilh a. An hui zo a thlan lam kan pan a, thlan ko tlangah pawh van ina kan lawi luh theihna turin tawngtaiin kohhran i min thla thlap a, han ngaihtuah teh. Kan inneih atanga thlan mual thlengin kohhran hian min tuam lo maw? A neih i telna party ah khan khatiang a ti ve chen awm em? An awm ka ring miah lo. I tui em em na leh i sawi loh theih loh i ka khat liam an awm lo reng reng chutiang a ti ve. A nih i telna NGO ah khan chutiang a ti ve chen awm em inchhungkua kha? Tuman an ti lo ang che. Kohhran chiah hi thlarau lam leh taksa a kan chhungkua van lam hawi min hruaitu a ni a, chutah chuan i ti tha duh lo vel ang maw? A kal hmang te sawiselin, He, kohhran pawia i ti nang nang dawn em nia? Pathian mit naute i khawih hun a awm ngei ngei ang chutiang i tih chuan. Chuvangin pavalaite hian kohhran hi kan zah ang a, a kal hmang leh khang zawng zawng te inkhawm leh a thil serh te ngaisangin kohhran takin i kan kal hi a pawimawh. Krista tana kan nun dawn chuan kohhran tan kan nun a ngai. Kohhran kal tlang loin Krista tan direct in a nun ngawt thei lo. Chuvangin Kohhran bel hlat ila kan him dawn a ni. Chu chu kan sawi duh a. A tawp berah chuan Krista tana nung tur hian tun thleng hian Lal Isuan min la sawm a tana nung tur hian. Fapa tan bo kha A va thlang bo vang vang a, a pa in a then ni atang khanin a inchung lamah ka fapa i lo hawng leh se le aw ngaihdam ka va chak em tiin a lo thlir bang lo thung a. Vawk chaw te va veng ta mai mai mang ang khan vawk chaw a chaw ni hlei lo tur te kha va it kual ta a. Chu chuan a ti khuar a ta, Aw, ka pa inah khan inhlawhfa te sawi sel loh nen tam nen, kei chu hetah vawk sawi it reng reng hian ril ṭapin ka thi mai dawn si a ti. A inngaihtuah lungpuam a, Ka pa inah ka hawng leh ang a, inhlawhfa pakhat angin min siam rawh ka ti ang a, a fapa chu ka beisei thei tawh lo a ti. A bau tan khan a her luai luai a, a pa in lam pan khan vawk chaw vel kha tukkhum chha chhawn a, a kal ta luai luai mai a. A pa nen a intawk khan, Ka pa, van ami mithmuh leh nangma mithmuh thil ka ti sual. I fapa nih ka beisei tawh lo a, inhlawhfa chhiahhlawh pakhat angin min siam ve ta che an ti a, inthlahrung deuh ni chu pawh chu sawi a ni. A pa khan, Aw. Hlawhfa pakhatah ka siam ang che tih lam reng reng a sawi lo. A Iran chuk tawh a fawp ta ngawih ngawih mai a, inpui a hruai lut a, puan tha ber a la a, a sin tir a, zungbun tha ber a bun tir a, pheikhawk tha ber a bun tir a, sebawng lo thau taka tal a chawlum tui tak nen Vawk chaw pawh it ngawih ngawih khawp a rethei khan sebawng no thau tak chawrum nen, pheikhawk thar nen, zungbun thar nen, puan thar nen an hap ta hlaih hlaih mai kha nia. A fapa ah pawh a tha ber ber dawngtu ah a pa khan a la lawm lut tlat a ni. A hmuh phat khan Val. Ka sum pek che ka khawi ngei hman. Ka ngei hman zawh. Nawhchi zuar pawl nan zu lei nan engti ngei hman. Tawngkam khat mai ka zawt lo reng reng. A paina duh ber chu engti zawng pawhin sum kha va hmang ral rawh se. A duh ber chu simin inchhirin lo hawng leh se la aw, ka va ngaidam nasa dawn em tih khan a sum hman dan lam a buaipui lo. Amah kha nia buaipui ni. Sima lo hawn khan a tha ber berin a lo thuam tlat a ni. Zainan pavalai te u hei hliang u. Zu leh sa khawvel nawmchenna. Kohhran pawl lamah, Pathian thu pawl lamah khawvel ka la chen dun i tiin rei tak vawk chawbel bulah bo tawh mah ila, Lal Isuan Pa in min la nghak reng. Kan tan puan tha ber, pheikhawk tha ber, zungbun tha ber min bun tir a la duh reng. Kohhran hoin chu chu a kawl reng kan puan leh kan pheikhawk chu. Chuvangin zanah hian kan duh ber chu simin inchhirin tun atang chuan Krista tan kan nung ve tawh dawn a ni ti a thinlung thar kan put chuan Kan Lal Isua hian kan tihsual tawh min thlir sak lo reng reng. E, i tisual tam tawh em mai nang chu a ti lo reng reng Isua hian kan la tih that theih min thlir tir a duh lo. Kan tihsual tawh ai chuan kan nihna kai dum zawng zawng Min thlir sak lo reng reng Lal Isuan kan la nih theih hi min thlir tir a duh zawk. Chuvangin Lal Isuan a kuta lut apiang kha sim a inchhir a, a kuta awm apiang kha nula engzah nge ngaih tawh, ruk engzah nge ruk tawh, dawt engzah nge i sawi tawh, zu barel engzah nge in tawh tih lam a zawt lo ang che. Simin in chhirai lo kir chuan a kuang kuah dawn che, a pawm dawn che. Sualna nei lawmah a pawm hmak dawn che. Entir nan tual khat tawh pawh ni ila, tual khat miah lo. Vawi tam ruk ru tawh pawh ni ila, la ru miah lo. Vawi tam tak tlangval ngai nula ngai tawh pawh ni ila, inngaihna sual la la tlu miah lo angin min pawm thei te la ni suai hian a va ropui em te lo. Chu chu tunah hian pavalai te min chang rengtu Isua hmangaihna chu a ni a. Lalpa, chutiang a nih phawt chuan Zairah hian i kutah ka lo tlu lut. He zan hi ka tan zan chhinchhiat tlak ni se, he zan atangin ka thi ni thlengin i duhzawng ti turin ka nun ka hlan, ti a Isua nena kan tluk luh chuan kan join meeting hi meeting chhinchhiah tlak malsawmna hun na kan chantir thei. Chuti ni lova inhlim chhuah mai mai nan chawlhmun pavalai eh reiek pavalai an tlawh an hlim hle tih mai mai chanchin bu a chhuah mai mai i ang khan tawp suh se. Chuvangin Israel-ah hian Krista tana nung turin fianrialah tawngtai ila, hei reiek te pawhin tawngtai rammut kan nei dawn. Chung zawng zawngah chuanin Krista tana nung tak tak tura intiamna nen Lal Isua a zawng zawng a pan tura khatiang kan tih chuan mi thar angin Lal Isua'n min pawmin nun tharin kan nung dawn a ni tih kha Zainah hian i hre thar leh u. Lalpan kan zatara thu malsawm rawh se. Amen.